kum avi le ta hawle yang po anin mulawna ari le ta hle mai mani tlat mol mola antla ni ber to a haw po ina ma alo tumlok angin tui chen lama ari ro sorbing ta zela lotlina tak tak nei to ma be chawin ramta na infiam na ma chon chu athil tumber pakhat ni a hun le ni aliam chawve tak zela chuan haw po in ngai zong dang anei ve ta a thian thin khate chuan no puya ta na nei mai turin an lo nor ve mek boka ma se haw chuan atum ber a lotlin ma chu no pui nei ala tum lo tho in a chang thong ni kha chu haw chu a thian tinen le kha thon na hun an neya an len wa velna chuan haw chuan yangi chu a mule a in chedana chuan modeling lama a hun tam zok a hmang ni anga in a rukin a zui zela an cholna restaurant a chuan lut ve in an thotna bul awa thlen chuan yangi chu model ani to ti awashi theya suting poimo tak ti tura helai mun hikal an no ni a wapan hnain akyanga thuwa kumtam tak in muto alo anni awangin anin mule chu an hlim don hlemai hawa chuan yangi chu zona zotin designing lam I khoisia engwanga modeling lam kaltamai nge ini ti in zota yangi chuan fashion designing zirzel tur chuan ramdanga kal atul dona wangle apa damlona awanga sumlama har satna anto awanga helama kaltamai ani thu ashil hawa chuan aril ro tor thiam takin a tha alom lo ti bata anti ti na atang chuan hawa chuan yangi chu khopui danga shooting ti torin akal don ti asha abel no chu kal sanin yangi rem ti na yen shooting ane na lama chuan kaldun an tum leta shooting ane na lampan chuan an kalta a ma se nidang anglo takin yangi chuan shooting ane na a che thawak lo aril ru ana in shom ati hlea hawa chuan a chena karawa thlain an ina anin zuilota yangina drawing alo sem to te chu enpui ngalin ati swalai om te chu azon puile tran la sau sau torin a fui pa boka atu ka chuan shooting dang nei le torin mun dang an pan leta kalkonga an kalai chuan director hne tangin phone call donga director chuan a aya midang an man to thole ronkal angai lo tho aron shil yangiril ro ana in shom ati tak zeta hawa chuan yangiril ro na chu thoidam dan kongzongin tuikama lighthouse pakhata kalpuin tuipui kamvela te chuan kalin hunlim om tak an hmanga yangi nar to director chu an nge zealantirnan an chiatin reng an loa nin thian thatna po ala pa ngai reng school khata an kalai te baka an hunliam to chanchin te soin hunlim om tak an hmang dona ma se an om dan ne kho sakdan chu yangi chuan dik thein a hritalo rei po om to lavin an inlam an pan leta ani hawle yangi chu anin biak lo na thlakhat ve lai ani leta hawa chuan swimming competition ama chondona wangin yangi chuan amhuna enve nge se adu awangin phone manga bia in kalve turin awasoma ama iro chu competition an nei ma che azana thlipuina tak aron tle thut mai competition entoma kalte lei pakhata an tang ti chanchin thara an puan chu hawa chuan lo hmu in tangjinga chuan yangi atel ve nge ringa ma se achang theibik che alo inti sia khun aron thlengta ma se aril ru yangi om dei thong competition chandon che pa chuan hawa chu tlan chuak thutin yangi zong tur chuan a chuak ta a ro sur hnoya chuan tlan zela atopa chuan lei chu wa thlengin anin hmu chu nidanga anin hmu ang thobin an hlim dun le hlea hawa chuan yangi chu ko in phone che katuma atlang thei box lo voitam ka hlo to che tunchuma hi chuan ka hlo phal to lo che ani ti in yangi chu arilu chungrila thu in thop asoi chwangai lo chu ashilta a yangi po hawa thu soi chuan arilu anhe vengang anyang ro sur hnoya chuan ko in inti siakna ani nalama letle pat turin ashila ama iro chu an kaldon lai mekin an dinna bul building sang tak atang chuan thlina tak athoda wangin rangwa them leilama aron tla tha a hawa chuan yangi atlak don ti ashat vele rang taka tlanin rang patlalaka chuan awa chan man hlova ani ero ada ro tlek thungin namdo in lampan pui ngal ani a hawa chuan yangi hnena competition na atel theidon lo thu ashil yangi chuan am awanga atorna chu puya te hlea ain thiam lo hlea hawa chuan yangi chu akyang omreng dora adu thole ani bak thildang engma mamo anei lo thu ashila chuta tang chuan anin karbo ruak po ma aina sain athok ta hlea intelu adonin hun khata an pani chuan an khosata ani hawa chu zanlama na thok torin chuak thena zanrei tak tak thlengin na tho tol chang po anga
ma se iangi chuan engki ma support a pitha em veka anin hmangai na po ani telin a pungtil tela hun aliam zela hawa da rotliak po indam lam apan zela tlai khat chu an pahni chuan mamo leya an kalvelna in nei thuam sang sang zorna dor an thleng hlol mai an pahnia an ta tur zongbon lein anin bun tir ve ve a hawa chuan iangi zongbon a bun tir pa chuan hunin min le her chho apui ve nge anga diamond zongbon ngei mai kalabun tir ve don chania ti en nui sang pa le iangi lam en pa chuan a soimol mola hawa chuan swimming lama hun man adu to awangin doctor hna kalin avarona doctor chuan adarna chu adam vek to tholo shil ma se swimming ero itan ti arem to lawang tin a soizoma hawa chu athusia chuan a chonge mai alo tum ro ro thin chu ati theidon to alo ti asha tin aril ru ana a she ompo ati hlea ti chuan na tho tur dang zongin mun sang sanga kal kwalin an pahni chuan hun an hmang thin ma se tho tur rem chang an humai theilo an sum din hunin chiat lam apan zel boxe yangi tho chho chu in lu amana tan le ele inatana an jin rol ber an tamaya hawril ro hana chu yangi chuan asha thiam rolin tha ati lo hlea aril ro ti ha bel adu lo awangin mel hlim a mu sham shama a fui pa zel boka ni khat chu yangi chuan hawa chu shopping mall pakhata shwain kamis le saka mall atanga chhuakin an thian te in lama an thian te motorin an kal le ngala an thian pa chu nopui nei mai tur ni en a thian pa chuan zo na pai dei har tur tak mai alo zo tatlat mai hei wang hian an ril ro po na hlea in nei na bo se chu hawa po hian du ve hle thin ma se na tho tur le e zo na tur mo mal ala nei theilo chuan aril ro ati boi bera an hona in an thlen hu chuan yangi chuan hawa hnena in nei ila ani mai rom har satna awmim ni ti in zota hawa ero chuan yangi chu awang anga yin thutaka alak sak theitlat lo yangi padam lo po in dam ni mel amulei theimeu lawa thale mai tura an ngai lain wandoi thlak takin aboral san tangi nge a apa boral na awangin an in lama akhosak angai ta si an chung kotorna nem turin mun sang sang atangin thendwal thakal khomin hawa po hemitum hian omve boka pon lama chuan hawa le a thian pa chuan an hun kal to te soin high school an kalaya yangi nena anin tong chu a hun tona ati swalian ber ni inangaya thla atum la in a theibok si lo kalsan atum la in a kalsan theibok si lo tho a soilai mek chuan an hnung lama tang chuan yangi chuan an thil soi chu lo sha a hawa thil soi du dan chuan aril ru atina in poi ati em maya yangi chuan thinjim in sum ti sha tak mai in apa po kha mi zong zong soi sel kai ani thote apa chu chutiang mi chu nima sila angai nep ngai lo tho ba ka anu po ko thlak fo ma se apa chu adem ngai lo tho yangi chuan asoi chok ve boka hawan yangi ril ro atina ti asha tin apoi ati en ngai dam adila ma se yangi chuan chuti mai chuan ngai dam atum bik lo yangin angai dam don lo ti asha tin hawa chuan akut wanin atuk maya interview ama chhon tora du sakna ahlana chumi hnu chuan yangi chu akal san le ta ani hawan yangi akal san don khan le khatoi te hnu che aneya chu le kha chuan ti hian lo injaka hun liam to zong zong khan in chirna tam tak min pe high school kan kal haulai khan du thu sama tha khan lo en kol tur che kania ma se chulawa hun kan khoral da si min tong hi in chir hle ro mun khata po cheng donin khosadon po ni ela kanril ro adam don chuang lauti in le khazia kan hu chea chutiang chuan hun engema chen ril ru shom taka man no thlatam po le ma in hawa chuan ngai to na thar mang le in college lama swimming instructor na adila adil ang chuan swimming instructor atana lakani a thil engkim pa ngai taka kal chho zelin hawa po in na thatak athok to boka chuti rwal ero chuan yangi ero a theingil theime ulo ni kha chu office a thotlai chuan lekha thon adonga a han hong chu a to pa hming ziak chu yangi lo ni rengin a hmu chu a phudeu zok nge nge a chung thu han chher chuan chu lekha a chuan yangin a pasal ne na a kalve tura a somna alo ni a yangin a som ang chuan kalve nge tuma hawa chu a chen then khatinen longlengin yangi ti ini na lampan chuan an kalta ani an va thlen chuan yangi chen te chuan yangi chu an lo chei meka hawa chen te chuan yangi chen te chu pon lama an hroi chuaka hawa chuan yangi chu pan hnain yangi hlim hmel azuk mu che chu aril ru chung ri la lomna na satak anei
a chan po yang chu du thin veu ma se alaka hlimna tluan tling a hmu thei dawna a hriat lo awangin a kal santa kha ani a yangi hlimna chu engtik lai ma in ti hnok tu le ti kyang tu ni adu ngai lo yangi pu in nui sang le hlimhmel putaka lodong songin hawan in nei lom puina thole alom tho a shilpa chuan dam chunga hun hlim om tak mang turin du sakna a hlana yangi room chu a chho san le ta a bulchan nana kan soitak ang khan kan hmangai tak tak te chu a hlim se kan du thin chutiang che chuan hawa po in yangi chu a hlim ti a hriatin alom pui hle a hlimna chu tawm puin hlimten ilen chuan lomzel ta nge atita ani